FIFA World Cup sang hi somni paruka group stage round nung ber an khelh mekah heta hian group A, group B le group C te inching fel toin group dang pakua hi zan in chu ni somni panga zana tanga chu ni somni pariat pathian ni jing thleng hian zan le zinga te khelin an inching fel ve le anga tichon pathian nia run of 32 a in ma chon turte kan sakim theito don ani hemi chungchang hi chiangkwang deuh hleka Sawifiahna in a hriata chu wangin tuntuma hian kan Sawifiah dona group round po anla khelh zawh ma a group B te bula pathumna Bosnia and Herzegovina hian run of 32 anlo in pet kai thot big chan te po hi group som pahnih lai ngai tua tel chunga hriat ngai ania chu wang chuan mi then khat chuan kan Sawifiah lo ni point alanga kan Sawifiah tel lo ang tuntuma kan thil soi tur hi chu uluk le zuala kan ngai thlak te po atul ome soitak ang khan tuna hian group som pahnih zinga group pathum group A group B le group C ten group round an khelh zo vek towa nizan le tukina te khan khelh zovin an result le be bom te chu Brazil result kan ti chhuwa khan kan soi towa soinon talo maila group som pahnia hian te bula pakhat na le pahnina a amor bok ten run of 32 an lu dona group som pahni awma wangin awain pakhat na le pahnina zongjong te hi bel khomin ram somni pali an ni dona chung ram somni pali te chuan grupa pakhat na le pahnina an ni awangin run of 32 an lu don tina ani chu wangin group A a pakhat na Mexico le pahnina South Africa te hian run of 32 an lu ta a group B a pakhat na Switzerland le pahnina Canada te hian run of 32 an lu ta boka group C a pakhat na Brazil le pahnina Morocco ten run of 32 an lu ta boka heng ram paruk hi anomna group te bula pakhat na le pahnina an ni awanga run of 32 lut an ni tichuan group dang pakua group D, E, F, G, H, I, J, K, L heng group pakua a hian te bula pakhat na le pahnina a amor bok ram ten run of 32 an lut le don boka tuna hian heng group pakua hian round khat khelma bak an la nei ani heti chung hian group D a USA hi pakhat na ani don ti achiang towa group E a Germany hi pakhat na ani don ti achiang to boka group J a Argentina hi pakhat na ani don ti achiang to bok heng ram pathum te hi anomna group a hian an hnuaya om ram zinga poina lani rual thei an oma mase an hnuaya om poina ni rual thei tu te hi an hne hnu an ni awangin USA Germany Argentina te hi grupa an om pui ram dangin poina ni rual ta po ni sela he tu heta an san jok na awangin te bula pakhanna anom don tho thowa chu wangin heng ram pathum hian group round an khel zo ma hawin group leader an ni don ti an ti chiang to hetiang ani ta ka wang hian group som pahni atangin group paruka leader an chiang to ti na ani chu wangin tuna tak hi chuan group leader ni na atanga run of 32 in hlankai to te hi Mexico, Switzerland, Brazil, USA, Germany le Argentina ram paruk an niya grupa pahni na ni chiang to hi South Africa, Canada le Morocco te ni in ram pathumin pahni na kuata in run of 32 an lut to ani ti chuan group te bula pakhat na ni chiang to le pahni na ni chiang to te hi bel khomin an vain ram pakua an niya heng ram pakua te hian run of 32 an lut chiang to ti na ani chu tuna hian group som pahni atang hian group paruka leader turti chen alangaya group pakwa a pahni na turti chen alangai boka chu voin juni somni panga sangni somni paruka andin mun ani heng kan soiba ka hian grupa pakhanna emo pahni na emo lani thei khoi zonge atop an kharna tur la chiang si lo ma se pakhanna emo pahni na emo ninge ngei tur chiang sa an om le a chung ram te chu group A atangin France le Norway group K atangin Colombia heng ram pathum te hi an niya group A ya hian France le Norway hian point ruk ve an neya an hnuaya om Senegal le Iraq te hian point an la nei lova hei wang hian France le Norway te hi te bula pakhat na le pahnina anom don ti achiang towa ma se tu zonge pakhat na tur niya tu zonge pahnina tur ti hi ala chen lo awangin run of 32 lut si in an lu chan tur tak te bula an position be chan tur hi lati chen tur ania chumi azir chuan an ma chon tur te po adang lam dai don group K a hi chuan an din mun adang lam le hleka Colombia hian point ruk an nei to na in group leader a atop an khar don em ti hi ala chiang lo tlat maya achan chu Portugal hian point li an nei ve to wangani anni pahni hi an la in ma chon don zuya chu wangin group K a hian te bula pakhana amor bok tur hi ti chen ma ba kani chuti rual chuan Colombia hi te bula pathumna le palina te hian an le pel thei to don lova
chuwang chun Colombia hian tebula pakhatna emo panhina emo amoran bok don ti achiang to hei wang hian run of 32 anin hlangkai der towa ma se France le Norway yang thawin run of 32 an luna a an be chan tur ber group tebula an position tur hi ala chiang lova pakhatna le pahnina ina an ma chon tur adana wangin run of 32 lut to si in anomna tur tak hi alo fill up lok thei ri lo Portugal ero group leader ni thei pahnina po ni thei pathumna po ni thei anla ni tlat maya chuwangin an khelhma bak antana poimoa anla him lavani group stage atanga tlave thei anla ni tlat an tlak ero arin om lava ma se an ni na tak kan soidon chuan tuna an din hmuna chuan group stage paltlang thei an ni baka group stage atanga tla thei anla ni hetiang ani awang hian tuna hian group leader ram paru kan soitak tele grupa pahnina kan soitak ram pathum te an vain ram pakwa run of 32 in hlang kai kan ti te baka khan anuwa kan soibel le tak te bola an position tur la chiang lo ma se run of 32 lut chiang to si ram pathum France Norway le Colombia te hi hengtenen hian an vain ram som pahni te hian run of 32 an lut chiang to ani heng ram som pahni Mexico Switzerland Brazil USA Germany Argentina South Africa Canada Morocco France Norway le Colombia te baka hian group som pahnia te bula pathumna ni mek zinga Bosnia and Herzegovina hian run of 32 an lut tadai boka group 10 khata pakhatna le pahnina ten run of 32 an la lu lo lain group B te bula pathumna Bosnia hian run of 32 an lut dai maya hemi chungchang hi zona po atam angreng hle chuwangin soifia nge nge angaya hrethiam lo mizo zinga kan tama chuwangin kan soifia lokang te bula pathumna theu zinga hian tuna kan hmu mek hi an tun din hmun group som pahnia te bula pathumna theu zinga anti thaddan indot ania ahma sabera position atang hian enta ula pakhatna hi ati thaber tina nia pahnina hi ati thaber do tu tina ni in som pahnina ommek anoi berami hi pathumna rawa ati cheber an niri tina ani he table hi group sang som pahnia te bula pathumna theute tuna an din hmun an poi nei za te pathumna zongjong da khoma chuta anti thaddan indota tuna an din hmun mek atanga rem fel an ni heta hian Bosnia and Herzegovina hi an sang bera point li an neya Sweden Croatia South Korea Algeria Paraguay le Scotland te hian point thum theu nain Cape Verde Cabo Verde anti thin boka anni hian point ni nain Belgium point ni an neya DR Congo le Ecuador in point khat ve ve nain som pahni na Senegal hian point an la nei lovani ti hian table hi en wangwang ta ila Bosnia hian match thum an khel towa South Korea le Scotland po hian match thum an khel ve ve to boka chuwangin anni hi chuan group match khel tur an nei to lo ti seta photila chuwang chuan tuna an score za thi an ti pung thei to don lova tuna an score za thi aniam zongin a che thei to lo boka an position ero team dang result ajirin ala che thei ani Bosnia South Korea le Scotland ti lo ram dang zong pakwa te hi chu match ni theu chau an la khela wangin match khelma ba ki pakhat theu an la neya hei wanghin an score za thi ala che thei veka an point te an goal khung za te an goal difference te heng ang chi sang hi ala che dona an position po hi la che thei vekani chutiang kara chuan Bosnia hi an tling to tlat lai hi then khat chuan an chuta pathumna zinga te bula hian point li nei om chun an ni na in match khel tur la nei zinga hian point thum nei ram parukan oma heng ho hian an le pel thei vek om sia anni baka hian point ni nei to ram pahni te hian an ma baka point thum ve ve an lo chwa bel chuan Bosnia hi an le pel thei don bok sia chutiang ani awang chuan Bosnia hi pathumna zinga hian te bula pakwana om dai thei ram pariatina an le pel thei tina ania chutiang chu lo ni ta sela Bosnia hi pathumna zinga hian te bula asang paria zinga an tel phak don lo tina ani hei hi minol puina an chut nuwa an ngai dan Bosnia chungchanga hian engtia tlin ngot nge an ni an hriatthiam lo na chan chu anita a chana ero haute angalang ma se chik angaya wanga mai pal ol deuh niin tizong hian soifia don ta ila akwal te po akwal deuh hlek mai theye dan be chana kan soidona wangin akwal lo thei lo ti hrema sata ila Bosnia hian tuna hian group round na an khel tur ang khel zo vek toin point li an neya goal difference -1 an nei tel bok ti hi lo vongkar phot ula ti chuan group A hi enta ila pathumna South Korea hi Bosnia ain pathumna zinga hian anti thazok thei to lova point thum chau an la nei ba ka match khel tur an nei to lo awangin pathumna te bula hian Bosnia nuaya
South Korea hi an om ngei angai ti na ani chu tiang chia chuan group C kan en chuan pathumna Scotland po hi point thum chau an neya match khel tur an nei to box hi lova Scotland hian point an nei an ti pung thei to lawani hei wang hian pathumna te bula Bosnia point li nei to hnuaya an om ngei angai Bosnia hnuaya hian South Korea le Scotland ram pahnih hi an om don ti achiang ta phot ti chuan group I en le ta ila pathumna Senegal le palina Iraq te hian point an la nei lova chu wangin an ni hian atam bera point thum bak an nei thei lova chu ti ani chuan Senegal emo Iraq emo po hi pathumna lo ni te reng po ni sela point thum chau an nei don ti na ani chu wangin pathumna te bula point li nei to Bosnia an phak thei lo chiang bala chu wang chuan group A ya pathumna ni ngei tur Senegal emo Iraq emo hi Bosnia hnuaya hian anom don ti achiang vek to ti chuan Bosnia hnuaya South Korea Scotland le group A ya pathumna an vain ram pathum an om ngei don ti achiang ta phot group J hi en le ta ila ram hnung bera Algeria le Austria hi anin ma chon do na ani hian an group a point thum ve nei to in panina le pathumna an ni mekah hetiang kara hian anin ma chon don ania lawin draw ta sela Austria hian point li nei in panina an ni tlanganga Algeria hian point li vek nei chungin pathumna an ni tlang thung do na ma se chuta chuan Algeria hian point li nei chung si in goal difference an nei sa hi adang lam don lova -2 an nei chun zom don chutiang ani chuan pathumna te bula Bosnia a in goal difference a an hniam zawk na an tuaranga Bosnia hnuaya an omang Algeria hian Austria hi an hne chuan Algeria hian pahnina ni chungin run of 32 an lutanga Austria hian point thum chau nei chungin te bula pathumna an ni thunganga Bosnia in point li an nei to boxia chu wangin Austria hi Bosnia hnuaya hian an om ngei angai don ti achiang ta ani Austria hian Algeria hi an hne chuan Algeria hian point thum chau nei in group stage an kharanga pathumna an ni bokang Bosnia point li nei to hnuaya hian an om angai don bok chu wangin group J atanga te bula pathumna a amor bok team hi engti zong po in Bosnia hnuaya an om don ti achiang sa tlat maya chu wangin Bosnia hi an him ta chi ani group D hi en le ta ila Australia le Paraguay in ma chon turan nia ani pahni hi anin draw chuan Paraguay hi pathumna an nianga point li nei si in goal difference an chiat zoka wangin Bosnia hnuaya an omangai do na Australia laka Paraguay hi an tlom phei chuan Paraguay hian pathumna ni chungin point thum chawan nei do na point li nei Bosnia hi point a po an phak don lawani Paraguay hian Australia hi an hne thung chuan Australia hi pathumna an nianga point thum chau an nei awangin Bosnia hnuaya an omang hengte awang hian tuna hian group round an la khel zo lo chungin group te bula pathumna ramsom pahni ni thei tur zinga hian rampanga hi Bosnia hnuaya an om ngei don ti achiang tlat mai sia pathumna zinga ati thazual rampasari aya niama Bosnia hi anom thei to lawani pathumna ni tu ramsom pahni zinga ati chezual rampali chau hi an tladona Bosnia hi ati chezual rampanga china po hian antel don lo ti achiang to hei wang hian group round khel zo main Bosnia and Herzegovina hi pathumna zinga ati thazual paria zinga tel tur an ni achiang towa run of 32 an qualify thei pha ta ani kan soi to angkhan a Sawifiahna hi akwal deuh hleka akwal lo thei lo ve bok ti hreta ila dan be chana Sawifiah kan ni awangin thlip khlep angaya ngai thlak uluk po angai kan ti kha chuan Bosnia and Herzegovina ina pathumna ni chunga run of 32 an lu chan kan chiang tlang tawang chumo hetiang ani ta ka chuan tuna hian run of 32 lu to hi ramsom pathum an om ta ti na niya run of 32 lu tu ramsom pakwa hi ti chena langai chu group round hnung bera tang hian achiang vek dona kan soitak angkhan pathian ni chuna kan hrekim to dona ni ole khati chin khatun tuma kan topic kan soijaw theina chu nivele phot ro se